chỉ bảy vết ule cái video te mình lâu thlir saka mình lâu ngày lụt sắc tu zong zong te chunga lom thu karon sei dua tin tu na ka subscriber ni mek tele nga subscribe lo te po khan mình lâu lụt sắc zel tur khan karon ngen du bok chewa tun huna hianin lockdown chhunga ka hun hmandan toite te karon vlog na karon da dona a chen hi camera te du thu sam lo wangin fia vak lo pokha omme thia initiate thiam na karon ngen masani lo thlir chanang ti chuan ni kumlam atangin heng bong sa kan ti mai hi a irte a thin te ko chung a katiang chi sang sang sa hi kan deliver kwal ve thina ti chuan kan hinga hian PC mid house ti level kan tara hi kan deliver na sa em ko chung te ra thing tlang lam te po kan thon na sa ani hi ni komlam batanga kalau ti to wangin hi kala ti chhun zomma kapanin han kan deliver me china lim om ve thei kop maya min lo dor na sa chin boka heng hi pasabira chong ka ti a ti chuanin balhla hi akhar chhon thei ti hi ni dangah chong kalo she photo ama se ke ma tak hi chuan kala zor ngai lo wangin tu huna hian kan ti thleng ve china ni a ti hian balhla hi ka post zo hianin paper a hianin order te kan zia ka ti khan ka ti na sa ve chin em ni hi kan thian pania Andrew chal tlang ami min du sak em a miran dor fang ati han jing kara cheng sang thum mandon min no dor ani ti chuan ei tu na ka ken lai boxen ki sa ka da na khani ya ka bor ve thei em maya ti hian step ba te chuk chau soila bin ti han kal kwala kan tilang non le lo ka nga hi a boxi ate vak lo ani mo kan king sa chin khop mai ti chuan sa te po tyang khan nangai te bokin anot buwa hian ka chin chia china ka ziak na sa china ni ti kan wani to ga boy ve chin khop mai ti chuan hi dwa ta ni ya dwa ti han chum khat tax force atangin deliver min ti sakka dwa da hian chunga kalom ema lom thu kan soi ni sela ti chuan hey glory mizo channel kan ti me ya mi zoom online atang hianin zai tura som na breakthrough hawan ni a breakthrough tangin zai tura som na te kan muwa kan kal vele lop lopa ta hianin zai na hun toite ka mang he ya ti chuan helai muna hianin ka zai na hi goitography betlemani ka bane khop me mission for Christ lamin zoom lama zai turin miran so ma helai muna po hian la kan present vele ni aman min vong kum khwa ang ti ka sha akut pharo pui chunga manin hei thlai lampang tele balhla hi bak tong lama ka han tripa ama sami balhla kha he aizol muna kalak chonania tunami karon ti lan me ka hi chu bak to nga kan han kalani ti chuan thing thu poite feren antram te ai duria ti te nan ti tela ti chuan he mi zan hianin deliver zan hian donut tele chang thop te kan sempa bok thina ti hian pa kang tok tokin boy be em mai chin ni kan bal la te in lian thei te me nya kan chwang thei lut tu kani ti chuan ti hian parcela adu tur hau kha ping te kan zia ka kan order ang hau kha kan pack ka ti chuan kan deliver turin kan bot saya kan kal mai chin ani ti chuan bak tong chu kan han thlenga kho chhunga in pe karim lo wangin khopona ti hian kanin pasa ti chuan hei thla de kan lak puya
Milau ba pitu hu ifeli ni a fil maya azara thlai chi sang sang tile bal hla te tui tak tak kan han hon thei pha a chunga lom thu kan sai bokani ti chuanin fruits lampang kan khoi la grape te mango te khan arem chanda angin apple te po kan ti hei kan thei hai ho hi bombay thei hai kan ti ang ho hi an ni ti chuan kan apple hi China apple original ang ho kha kan cha thlabe china tuin ti ve em china ni ma pen ka hlim pui khop meya ti chan hei thei hai te po ran fu tum phei hi chan ran engmoi thei khop meya ti hian kan han thliar fela ti chuan polythene te kan han peka veng mingba ka ti kan kanu te min pui china ti khan kan pek china ti chuan heng ke khole pop te chang thop kan tiang ho hi Jenny's Bake atanga kala kani ni hiram han sauta an oma an chang hi tui em a don lockdown chungpan kartin kan zwara ka ni tin hi kan shala kan sales in yam thailo ani mai acha kal reng hi ni top mai ni mo Jenny's te chung kwa te chunga lom thu kan soi du ni sela Jenny's Bake te an chang siam te le pan mal lo som zel sela ma tui te odon lo siam chang zel ro se ti kha he video call te kan soi ve ni sela o tuna he karon tarlan ta kang hian mishing ti rual lo hi pathian ti thei ani ti chen chin cha luka bung sombria chang som ni pasari ani lockdown chung han pathian na tho kan huna sa ema soyang khan rem heng changte motor ten kan sim kwal china ti chuan ka sei mai ho lo tu ka pa hian min kal pui fek china chunga kalom ema lom tu kan sei chani sila ti chuan hei thei hai kan ti te apple kan ti te o thlai te pon yang malama kron tarlan tu ang khan heng kan tho chwa niaw lewa chang hianin motor i10 kan na vi kan chung te ta ni tlom takin an min an second hand min han lei tira kan lom hle kan ha pui boka kan hlim em boka ni ti chuan heng zong phena hian ka ha ve chin em ti top maila yan step pa te parcel ti kan pulok lopa basket ki ka khai til chin box ya achan chu soi angin kan thil zor te alo variety ya sa alo nia tiang khan bakery lam te thlai lam pang te alo ni chin boka wang hian ti hian zinga te chuna te thei ang tok in gen sim kwal ve china ti chuan step kal hi ha thak ka ti khop me ma se ka tan chon exer chata kan ya ti hian ka chuk chau kan ka lob pa ti khan enge phur takin kan han ti china ti chuan step kal theilo na ba ka motorin ka panen te kan han kal le atlang pui thu in kan daily routine hi chuan in zingdari hian kan thawa ti chuan bungra han pek fel te nen zandar som pakhat som pani kan ho deuh tlang pui chin ani Xoay rèn